Inzavain chu bei vek ule. UPC ho hian in lukhum an khum thin a, kan hre vek a, lukhum var an khum thin a. Chutah chuan ngati nge midang hian an khum ve loh tih zawhna kha helaiah hian a awm a. Media Evangelism Network tih ah hian tiang zawhna leh chhanna hi a awm nual a, tun tumah hian hei kan en bik dawn a, hei hi tlemin a topic hi hot deuh niin ka hria. Tichuanin umm UPC in an tan chhan, UPC kan tih mai loh chuan UPC ho kha khum thin deuh bik an nih si vangin kan han play thuak thuak anga. Awn nen thuhmun reng a ni. Chu chu Korin thawn khan a bung sawm pakhat ah chang nga tang khan amaherawh chu hmeichhia lukhum khum lova tawngtai maw thuhril emaw apiangin an lu an ti mual pho ni. Ziah kawn nen thuhmun reng a ni si a. Hmeichhia lukhum khum lova a awm si chuan met law law rawh se. Amaherawh chu hmeichhe tan lumeh emaw ziah kawn emaw a zahthlak si chuan lukhum khum zawk rawh se tih hi a awm a. Umm khami kha khi khi a full in duh chuanin a video khi en theih tho ang a chhan chu comment ah hianin khimi video link khi ka dah tho a kei chuan ka rawn play vek dawn lo a a chhan dan te reaction a nih vangin ih a hriat turah chuan comment ah hian UPC an tam dawn tih hre phawt ila tin UPC lampangin an rawn pawm dawn lo va an rawn chhang let ve nasa dawn tih kha hriat phawt bawk tur a nia chuan chu mi 24K laiin an en avangin amaherawh chu pawimawh ka ti lai zawkah chuan helaiah hianin comment hi kan chhiar hmasa daih dawn a ni keini chuan maw chuan chu comment kan chhiar atang khanin eng thu nge sawi tih kha a hriat theih dawn a aw chumi hma chuanin a sawi tlangpui kan tiang a heta turkawlh pawlina a sawi hi ih tute hnam bik chungchang khami a va hrilh te hnam kalphung chungchanga ah A va sawi ti mai ang kha kha ni vang khanin mi zawng zawng tan a ni lem lo va tih velah kha a tawp a rawn sawi a. Tin, khami chang kha kan chhiar ang, kan chhiar tha zel ang, a chhiar tha zel ula, helai Bible chang, chang hnih chang thum lai chauh kan lak chuan e tih ve ngei ngei ngai a nih hi tih kha dik reng mai a. Amaherawhchu chu khami bung pumpui kha chhiar la, chhiar zel ila, chhiar zel ila tawpah khan a tlak tawpah chang tawpah hemi chungchang hian inhnialna lo awm a neih chuanin a kohhran in dan kan nei lem lo ve, hei hi chu tih kha a rawn awm a. A sawifiah hi kan ngaithla thuak thuak ve phawt ang e, a chhan chu La en miah lo tan a fiah lo lutuk palh ange. An lo practice incheina chungchang a ni a. Khawvelah hian inchei dan chi hrang hrang a awm a. Amaherawhchu Tirhkoh Paula hi mi fing tak mai, philosopher ril tak mai a ni a. Kristian zawng zawngin a an hmeichhia ten lu khuh vek tur tih engmah Bible a awm lo a nih avangin a duhina an hnam culture a nih chuan khum mai. An lo chin thin dan a nih chuan an hnam danah hmeichhia ten lukhum khum kha thil mawi, awm dan mawi leh tha incheina mawi hawih a lo nih chuan khatiang khan khum mai sela. National Church kan ni a. Al-qulubu tata'allam. Aww fak nan awm ve leh hrih a, a lawmawm viau nangin a Kei pawh hei khawvel pumpui huap A mawi lo a, lukhum khum lo a Pathian biakna va kal a va tawngtai te kha an hnam danah khan a lo mawi lo a lo ni awm e. Chutiang ho chu mi eng emaw zat an lo la awm a, khang ho kha chuan an rawn khum mai. Amaherawh chu keini Mizorama kan unau UPC ten puan var an khum ang hi a ni ve lo a, lukhum tak tak a ni an khum chu ni. Chu chu midang te kha khum ve turin an rawn zirtir chuang lo khang ho khan. Tin a khum ve lo te khanin engatinge khatiang a lukhum in rawn khum tih pawn an va sawisel chuang lo. A duin a khum a ni a, a khum chi khan a rawn khum mai a, an kan hotu ten kal an phal ve thin a, invitee ang te pawhin an tel ve thin a, kan Mizo incheina an keng ve mai zel a hmeichhia te pawhin puan ropui te, puan chei te, ngo te kherh te. Khawvel a hnam dang zawng zawng Seventh Day Adventist tawh phawt chuan an ching ve tur a ni kan zu ti chuang lo. Chutiang chu a ni, Korin bung 11 thu hi hnam tuten emaw, hnam thenkhat zinga tuten emaw khan an hnam danah an hmeichhia te biakin a maw inkhawmna a maw an kal a Pathian an biak dawnin an lu lawng ringawt tawngtai te kha hmeichhe tana zahthlak tih ngaihdan nei hnam an lo la awm a ni tih a lang a. Amaherawh chu a sawi thla zel a, a tawp a tawpah chuanin chang 14 na mipa hian samsei a neih chuan a tan a zahthlak a ni tih in thinlung pianpui pawhin a hriat tir lo chu em ni? Hmeichhia erawh chuan samsei a neih chuan a tan ropuina a ni zawk, a sam chu a khuhna tur a pek a ni si a tiin hmeichhia ten an lu an tihzahawmna tur chu samsei an neih kha a ni an ti ta daih mai ni. Tichuan he thu a hi kan sawi leh sawi hnu Hnam culture incheina mai kha a ni a. Pathian thupek Kristian zawng zawngin a an hmeichhia ten lu khuh vek tur tih engmah Bible a awm lo a nih avangin pah a kalh chho zel a, chang 60 nah chuan ti hian a sawi ta a ni. Eng pawh ni rawh se, hnial an awm a nih pawhin keini zingah chutiang dan kan nei lo, Pathian kohhran pawhin an nei hek lo tiin a tawp a khar sak a ni. Chuvang chuan Bible-ah eng dan mah a awm lo, hmeichhiain lukhum an khum tur a ni tih hi Pathian thupek a awm reng reng lo, Old Testament-ah pawh a awm lo. A lai kha nia, A tan tirh a chang tirh ah kha chuan a rawn sawi strict viau a, mark chu kan chhiar thla zel a, kan chhiar thla zel a, kan chhiar thla zel a tawpah kha mi bung khaikhawmna chang tawpah khan ah hnial an lo awm a nih pawn ah engtin nge tih kha Kan en leh lawk ang aw. Eng pawh ni se hnial an awm a nih pawhin keini zingah chutiang dan kan nei lo. Pathian kohhran ho pawhin an nei hek lo ve rawn tih kha rawn khaikhawm na nia. Hei kei pawna kan lo hriat thin dan a ni ta ni. A chhan chu lukhum khum a hrim hrim kha va sual e kan ti hauh lo a. Lukhum khum lo kha sual e pawh kan ti chuang lo a. Mi la khum duh a nih chuan a khum thei ngam a, chu inhnialna lo awm a nih chuanin chutiangin dan khan pa awm lem lo ve, Pathian kohhran ho pawhin an nei lo ve a rawn tih hi. Helai te hi khaikhawmna hi pawimawh a, a chang tir te chauh kan ngaihtuah chuanin kan la vawng viau mai thei. Helai hianin thil pakhat an rawn lak fuh deuh a awm a, hei kan play anga. Khawma ziak Bible zirtirna emaw a ni lem lo a, tute hnen thupek emaw Thlarau Thianghlim thawk khawma ziak Bible zirtirna emaw a ni lem lo a. Pathian thawk khuma pek Thlarau Thianghlim a thawk khum Bible zirtirna kha mi ziak a ni lem lo a rawn tihin an rawn la kawiin a sang reng khawp mai a, hei chu a khak sual ve deuh te pawh a ni maithei a. An ni chuanin Bible a thaw inziak zawng zawng hi Pathian thawk khum vek alawm, chuvang chuan Pathian thawk khum a ni lo tih bik kha lai mi kha, chuvang chuan he pastor hi Bible duh lai lai ti zawng khan a rawn charge ta a ni. Marawh chu hei chu a bawp lawk zawnga thil lak a ni, thil hi chu ah Bible a ziak ang zawng hi Pathian thawk khum a ni tiin zawm vek tum ta ila kan zawm tur ni lem lo hi tam viau tawh mai a, thil kal tawh hnu te maw Pathian thawk khum a ziak alawm tiin ah nula thianghlim a rai anga fapa hring anga tih pawh Aaa lo nghak tang tang ta ila a hring daih tawh. Nula thianghlim chu ngai daih tawh, fapa pawh hring daih tawh. Bible Pathian thawk khum a ziak lawm tih vanga a ziak anga tih kha ni lo va. Ka sawi awmzia zawkah chuanin helai hi chu a bawp lawk deuh zawng lanin ka hria. Chutah chuanin sawi tawh ang khanin hei hi a topic dang ho hi chu ka en lo anga an rawn ṭan pawhin hei ka rawn khat bung 10 changa leh chang 13 ah hi an rawn la Vawng viau mai a tawp khai khawmna kha chu hetiang kohhran in rebel dan kan insawi nawi sak thin hi a lawm a lawm dik lo chu Paul dai danna ti chhuak thin chu ngaihthlak pawh ka peih lo kan tia. UPC leh Pathian a dah nil ve tho ti vel tia tih te a nia. Helai hian kan hriat turah chuan a nghawk a hei a minute an rawn mention hi ka en duh bik a hnam kalphung hi a chhawm nung lam ni lovin chang thum thu hi chang sawm hian a sawi fiah. Mipa thuneihna a khum tur a ni lo. Hmeichhia chuan mipa dah sang tur a ni a tihna a ni. Mipa zah duh si lo, lukhum puan khum vak vu vu hi a sawi a sawi a ni lo, ten rawn tia hrilhfiah dan dang. Chuvan Mizorama kan unau UPC ten puan var an lo khim a, an hmeichhia ten biakin an kal a, a mawi khawp mai kan sawi sel lo. Kha kha tute emaw hnam thenkhat chin dana kha Korin bung 11 a mi kha an lo la chhawng ve mai niin a lang. Holy Bible, Old Testament kan tihah hian khatiang ang kha tih tur a ni tih zirtirna reng reng a awm lo a ni. Tin New Testament ah pawh a awm reng reng lo, helai bungah Ah chauh hian a awm a ni chu. Chuvangin. Lai kha nia. An sawi hi chiang veng ka hria, kan sawi sel han pa lem lo va. A fiamthu thawh nan te chuan hman te chu lo nuam deuh ni mai thei a, chu e lukhum inkhum a meidil in tla dawn ti emaw, lukhum inkhum a Pathian thu lo angin in awm kan ti han pa lem lo va. Khumang duh chuan necktie te pawn lo awrh ve ang. Then chuan kekawr te pawn lo thui zuih deuh mai thei. Then te chuanin a khatiang khan maw Puan te pawh an lo bih mai thei a, Marco chu a khum ve lo ho kha e heng ho hi chu Pathian dan an bawhchhia, Pathian thupek an bawhchhia tih lai taka kha Pathian thupek a ni hran pah em em lem lova kha mite khami hun laia inhnialna awm a kha a va ching a va ching fel a, a tawpah inhnialna leh hnial inhnial a lo awm a nih chuanin chutiangin dan a awm kha dan a neih a ni lem lo ve tih kha khaikhawmna kha a ni mai a, chu chu hemi ina Pu Biakchhawna rawn sawi fiah a a sawi tlangpui chu ni ta anih chu. Tikhanin chiang zawk a inhriat duh chuan ka en beuh la, comment ah khanin a link ka dah a, en na tur maw. Sawi leh sawi hnu a UPC lampang chuanin an pawm dawn chuang lo a, marawh chu hemi a a message mi tam takin an hriat fuh loh thin a chu lukhum ang khum kha kan hua kan sawi sel emaw an ti thin a, kan hua kan sawi sel hran ta lem lo a, marawh chu lukhum khum ve lo ho Dan bawh chhe riau a va hriatna kha a ni hran pah lem lo ve tih sawi zawk a ni. Chulai te chu kan hrethiam dawn nia. Ih chawlhni chungchang deuh ni. Sunday inkhawm hrim hrim te, thawhtanni inkhawm te, thawhlehni inkhawm te hrim hrim hi a sual ta viau e kan tih ni hran pah lo a, amaherawhchu chawlhni chu tia kan inhnial ang deuh khan maw hemi inhnialna ah pawh hianin an hemi a dinna ah chuanin lukhum khum a ni emaw ah Coat hak a ni emaw, necktie awk a ni emaw, pheikhawk bun ni emaw, a sawi sel hran lo. Amaherawh chu a bun ve lo, a khum ve lo, necktie awk ve lo ho kha e, Pathian nang chu necktie awk lova, necktie awk lo chu necktie awk lovin thu i sawi a, Pathian thu hi Pathian dan hi bawhchhia a ni han ti ang maw, Pathian thu pek hi bawhchhia a ni han ti ang chi kha A ni kher lem lo ve tih kha a khaikhawmna zawk chu a ni. Comment lampang a ngaihnawm viau ang UPC comment. UPC lo chuan lukhum kan khum ngai lo vangin UPC kan tih kher ang chhan chu UPC comment ah chuanin khatiang kan sawi viau tawh hnu pawh khanin a ngai teh bawkah khanin inhnial inhnial kha awl khawp mai a, amaherawhchu chu a kha enge niang a thutum tlangpui a khaikhawm ha tikhan kan hriatthiam theih ka ring. Awle chiang zawka kan en duh chuanin video description a en lo comment ah a link ka dah aw.